He movie tira hian nula pakhat chu ron langin a phone a chuna thianten video an ron thona zan rei hnu thlenga na thok thin te chu ramhuai na man thin an ron ti chuti lai tak chuan karen chu ron suzuk zukin chunula hlaulu tuk chu a chuak ngal tawat reception bula la chuan ramhuai pakhat hi alola lam dur zui motor chunga chuan tlan lutin ramhuai pakhat alola thu ve reng a hlaulu tuk chu arak tawaka chuta tak chuan in preng na mei lo ni bela le a thiante ti lo ni in nei program le function vel boipui tu an nia chung in preng na chu an thian pakhat ta na an buat sai niin propose turami palo din lai tak chuan a hmeichhia chuan ron hmulovin atlan chiat san dei an tumangin thilakal talo chuta a hmeichhia ber chu ramhuai hlawa tlan chechungin motorin ala sut phar leng dor zui an ruwa man na le thil thlen dan chu an du dan ani lo chiang kher mai atuka chuan bela po a thian te pahni ofi le jen te nen lo langin ramhuai le ma chang ta kha an nia bela chuan an client te po damdoin lama anin propose tak thu te soin an lom puyom thu le ma se hetiang reng ani chuan an sum do noina an tlak chiat pa thur thu te asoya jen thung chuan ala thilo tala lom tin ma se hospital bill zong an pek sak le veka wang chuan hlok na pakhat man nei lo beidong taka anum mek lai chuan india tangin client an mu thu an ron phone ti chuan man mo takin in nei lampang soi tur chuan an kalta indian bazar an vathlen chuan chuta an thian pakhat javi a ron lang in nei na boipui tur palingot anei awang chuan ama ina te vek theidon lova chumi wang chuan bela le thian ta po indian in nei na boipui tura somin bela thung chuan indian in nei na ala boipui lo wang chuan ti dan kal mang po a hriat lo thu te a hril javi thung chuan a ol sam thu te mendi sangeet le hera an hriat thiam phot chuan an ti thei mei tur thu hril bela chuan hnial don zet ma se sum tam takan hlo don awang chuan lom takin a poma ti chuan program kal mang te soi ho turin an thu khom ta jen le ofi te chuan jalebi te samosa te an ei chu tuyan ti hle bela po chuan a thian nu hne na chuan indian in dei dan kal mang te entir tura hrilin javi po chuan a hmu tir bela po chuan a han en velin ti ve thei mei tura in ngai ma se in nei turte a han en chi chu a bial pahlui a ron na lo ni reng mai chumi nu chuan an thian nu pakhat ron langin mi chungchang a boi ve em thin kiti ni in bela po a bial pahlui a ron nen an chungchang a zot chutia zo ve le chuan a thian te pahnih jen le ofi te chuan fiam thu ti tak deuh hian an chungchang chu ti hian a soya londona anin ton thu te bela chu restaurant pakhata a tho thu le aron chu customer ni in chuta tang chuan anin zui ve chota hun rei tak in ngai zon to hnuin anin then ti a soi chi chu bela chuan top san vat turin a thian te chu a hrila bela thinrim chan jok dik tak chu eronin reilo te chunga ngai zonga hmule mei chu nia tin bela mumanga chuan aron nen in nei lo tumin an hlim dun hle ma se bela chuan thil ni dan thra chuakin bial nu nei thu le tunge bial nu chu tin a zot engwanga ani chu theihil ma em mei nge ani thu te zotin chuti lai tak chuan aron bial nu thar le anu pui tur chu aron kal ala beng zui ti chuan bela po a har chhuak zoka mumang mai ani chu a thohuai bela chuan in then to hnu po a mumang lama la hmu chu ala du ni na hria aron hria chhuatir thei tu thilada khom te chu hau shapin avom bo vel thul ti chuan thakhat lai lo liam ta bela pon in nei turte lo nga kin chuta abial pahlui a ming dik tak arun po aron lang ve ngal bela biak lai tak chuan anupui tur monica poron lang bela pon khordeu tak chung chuan nui sai chung hian a lo chhona monica han mu chuan nupui a thlang thiamin mel tha po ti hle a thian te la chuan monica chu a mel tha em ani so tin monica pon bela chu arunin a chungchang soi to thule thian tha takan ni thu te a soi chumi nu chuan aron le monica te leng dun bela ina hmu chuan thik hlein a thian te ron kal la chuan arun ala thai ngil lawani ti chu an hla thiama bela pon arun chungchang ringot angai tu amei chu in thiam lovin shoma ti hle ti chuan phone call rondongin an boina ti bel cha turin an photographer roi pa chu alo accident reng nin in nei ma hawa photoshoot an nei tur po a huna thlen don mai awang chuan boy hlein ril ruha taka anom mek lai chuan ofi chuan ama bela date ve to pakhat
photographer ve tho chu bele mei turin an ti ani chona du lo na sa ti chuan a bial pahlui dang chu ron lang ve lein ani chu team ania magician alawin let to in kholaya a perform mek lai chuan kil khata bela ron lang ron tlon ti ngal hle in timin afa mu chuan a rethiam lo hle bom chunga chuan biruk sanin bela avalut chu tim malo om to zong lo a chhai buina mei ni in ani chu atlan chedai ma se bela chuan a bike cha bi chu lo lak khalin in nei thala tur chuan kal sakram turin angen chuta tim thung chuan du lovin tunan ha tho meka chuan a lom jok thu te a hril anin date ve thin lai te sei chuakin anan ngoi wang lai takin team manager chu ron kalin no pangten a magic trick chu muno man ti lo thu le a ban ngal thu chu aron hril tamai bela la chu insum theilovin alo nui le thin chu chuan team ti thin rimin akal san ngala auzui vong ma se om zia nei lo ti chuan bela chu beidong takin hotel lam chu pan le a thil thlen dan te a thianu jen a hril mek lai chuan team aron lang hlol bela tan chuan chandam tu le superhero ani ringot bela ina en reng lai chuan team chu atlubok khup thlora cha thing ang reng hle ti chuan engkiman ti fel nu chuan team chuan in nei thla chu alata anrin ai de in team chuan thla lathiam hle in thalak moi tak alak saka tin interview te nei chun zomin arunin monica ne na anin ton dan vel a han soi chu bela chuan lo amen hlei theilovin luak turang deuh ten an lo om le ri thin chuta a han tlutur chu arun chuan lo vengin ala in thlak lo thu te a hril monica chuan alo en reng sut turang te an zo nu chuan tim chuan bela chu a hlo pe a kalme du thu hril bela thung chuan ti tur la zo lo thu le thalak tur tam takala om dona in nei zo thlenga la om ve reng hri tur chuna hrila ma se tim thung chuan nanga bial pahlui in nei thlara tur mai in ka om reng pe lo tin kalsan dei atung bela chuan engtin nge ka bial pahlui ani ti hriat thei tina zot tim chuan a chaka keiti chu a han ko ka tin bela chuan ani chu omri ram tura shilin hlopo extra apek tur thu te a hril tim chuan athutiam engma arin to lo thu te soin amma point tiamna ati hlo tin ngai lo thu te asoi bela pona hne na chuan ngai dam dilin tim chuan minma mo huna chuan ngai dam dil te po ilo thiam ta ni mo tin kama mo lai chakhan om ve ngai lo tin a chhuwa chal i chapau lutuk wang te tin chuta in sum zo lo chuan hei wang hi ni hi arun pon kalsan chein midanga nei atia chu thu timina soi chuan bela ril ru tin a hle in tim chu kalson tura tin akal sana tim po ain ngai to chian chuan in thiam lo le dawin chuta bela chuan pula akhik thlamia tim po in thiam lawa ngai dam dila tum mek lai ani sia bela chuan achungchang chutia soi lo turin ati zui chuta tim chuan tuya chen thiam lo thu hrilin bela chu azong thla a han chan le nu no chuti lai tak chuan arun po ron thleng zui ve ngalin bela chu ibial pahlui tuya tla ni mo a han ti bela chuan arun chu engtin nge hriat zotin arun chuan thing phena keiti bok a han kok le chu chuan ati thin rim chiang kher mai bela chuan thok la halin tloma lau lutuk chu tim chu abial pahlui ani lo thu le abial pa mek ani thu te a hrila arun mela tangpon a thik dawani ti chu hriat arun kal nu chuan tim chu ron thovin engwanga ani chu dot hril nge ni thu ron zot bela thung chuan arun laka tloma du lo thu le anin then nuwa mi padang date le mi lo angalan chu du lo thu ron soya chuta ofi ron kal chuan officerin in nei na performer turte accident awang boka an boile thu te aron soi amma in su te kha in nei na an roi ta ve ve an lo nia ma se in nei chim tu turte an ron thlen khom tuk to thu te soya bela chu ang do borin ma se ti ma han en chuan engmuni tak a hriat ti chuan in nei na mang tur te po chu ron lang tanin bela pon engma thleng lo ang main lo chon mu nom tin reng te a mu pui bok chuta chung performer atan chuan tim bok alo thlem thlule towa chutia performance te an nei mek lai chuan tim chem pakhat chu bela lama thlok phain ma se tim chuan a hun taka awachan mana tim chuan bela chu melle ren ronin avoi ni nan bela zuna awaile mei theidoni hina in hria midang te chuan kutben sakin arun thung chuan athik dawani ti hriat ma se midang te chuan an thil performa en tir pakhat ni ve mai nan ngai
chumi hnu chuan tim chuan bela hne na khoirum nge achan ve tur thu zot rena tur nei lo thu te shilin bela in reception a azuk soi chuan room zong an lo book full vek to lo nia room pakhat ma ruak om to lo thu soi mek lai chuan Monica nu le pa ten ron lang in nei to a nga in engwanga room sang du nge an ni thu an ron zota bela chuan han zo chian chuan Katie boka soi tu lo ni lein thilom dan le an ni dan te soifia tum mek lain arun le Monica an ron lang chuta an ti ngai na hrelo chu room pakhata om dun tur chuan in soifelin in du mel takte na han om le chu chuan in ngai zong dera an om na chu achan him theian be sai ani chumi hnu chuan arun le Monica te po an ron lang ti dunin Monica chuan anin nei hnu in arun chu meiche thian hrim nei to mi lo turin na hril chu chuan arun in nei chak na po ati hnual sui achan po bela angai to reng wangani chumi hnu chuan bela ruma po tim chu om ve ta in tim chuan engwanga arun chu theihil theilo nge ni na zot chu chuan bela ati thin rim hle chuti mek lai chuan arun po ron lang ve in bela ne na anhun man dun lai ta kha alo thira bela ne na ti bol apek le chuta lemzia ta kha ngai to letin thil tam takan lo in tiam to thin ta kha a hre chuak chuti mek lai chuan bela pon bol kha alo la keng reng muthil te tumin ma se bicha leng tura vakalin chuta chuan tim malo om tim chuan a hne na bela ne na in dei ta du le thu chu asoi chuti lai takin bela chu ron har zokin amumanga lo ni tim chu tia hnai taka lo om chu bela chuan amut lain engemoni tia tim chu apua tim chuan engma ti lo thu le abial pa po ni lo thu te asoi chuta anin nor chuak rup an hanin hnia le babab lai tak chuan arun le Monica te an ron lang hlol tim chuan an mut tui le tui lo thu te aron zot an mut tui thu te soin tim thung chuan an ni chu an mut tui lo thu te a soi pa chuan bela han envel chuta abianga te chuan an chuk le khau thin bela thung la man ni hlau si ti lo ngam si lawa lo ve bokin ma se an pahni om dun lai chu aronin mu na mati vak lawa wang chuan an chuaka ti chuan Mendi nei hun te chu aron thlengta Monica pon antana Mendi poimo na te le thil dang te a soi lai mek chuan aronin du mel takin alo en chu bela chuan a han thik le ngala chu tim chuan alo mu mai lo engwanga bela chuan aron theihil theilo nge ti chu ara thiam lo hle chumi hnu chuan aron pa le bela te ron langin ceremony a man tur sokhor chu an lo thlira Monica chuan an nu chu anu pui tur ani ti a riat thei tina zot arun pa pon pathian hne na tang ikopui tur mi chu nangma a hriat na alo om mayang tina hrila bela ngai tu na po atikal thui hle ti chuan sangit hun po aron thleng ve le ta arun le Monica te pon lam tual moin chuta bela le tim te po Indian thuma in thumin midang te pon moyan ti hle tin vai hla ngei mei play in han lam le vela hlim le nuam ti mel taka an lam hom lai chuan bela chu aron lama chuan akal ta thut arun chuan lo man manin chu vele tim chuan lo phut then ngal wata an vai chuan an lam le ta so tim pon bela nei thei ang bera lamin ma se chulai hmuna chuan arun le tim te chu bela nei tu zok ni anin chu ma se an hlimna chu a rei lo arun pa chu heart attack nei thutin a tluwa rang takin tim chu aron kal CPR te anei thei nu chuan arun pa po aron har ve theya tim chunga chuan an lom hle bela pon tim che dan chu ropia ti thu te hrilin tim pon aril ruput mang a hril le don lai tak chuan karen ron thim thutin jain chuan karen an nei don lo wangin emergency light pekwal turin a hril bela pon pekwal denin arun petura vakal chu arun pon lut turin alo hril wain te in dunin bela chuan thila hak arun pon avapui tawat ma se bela chuan in nei taka anom chu in thiam lovin arun chuan bela chu anin then chana khan ramdang mi ve ani wangin anlo in hriat thiam tok lo wang nia soin ma se tuna chuan ani lo zia le bela chu ala du zia te asoya bela po fo mai han tum ma se arun chu atop le ta jok karen po ron eng zuin chuti lai tak chuan an pia loka Monica chuan lo murangin arun chu bela thien rot ani lo thu le abial nu hluani ti chu achian hle to thu da soin in nei po du lo thu te asoya ti chuan achuak zui ngal arun chu in soifia tumma se angai thlaman lo anin zui ngala bela pon zui ve in tim pona zui ve le ngal
tichuan pakhat te a in zuin Monica pon motor akhala arun la motor chunga chuan omin Monica chu atlanta tho tichuan tim le bela te pon an hnunga chuan an ron zui ve le ngal arun chuan athil mu dan chu angai angani lo thu le ama chau a hmangai thu te a hrila ma se Monica thung chuan arun lo hmangai chu a in chhir thu te in nei don tre pa phat san le chu a hriat thiam lo thu te soin ani nei le chu du lo top thu te a soya tuipuya ta chuan kalatum arun chuan a lo dang bela po ron thleng zuin bela chuan arun chu adu le ngei thu te ma se anin kis don khan arun nge in atop thu le a thinlung tak tak chu ama bula chiom thu te a hril hnu chuan Monica chunga in thiam lo zia te a soi in nei na chu thul lo tura hrilin Monica po angoi renga akal son ta arunin zue tum chuan bela chuan dangin in ngai tuna hun le ril rufim man theina hun peturin atia hotel lama chuan a thian te hne na bela chuan thil thlen dan zong zong te hrilin arun thei hil nan a bol pek po avom a bol vom chuan keiti chala tak ala vom fu zui ami mal nun chungchang soidar pe em tu vom fu chu a hlimril ru hle phuba lata nia in ngai ti chuan in nei ni te ron thlengin arun le mikhol te chuan Monica lolan hun tur chu lo ngak thapin in nei chu a thul le ta niang hiala an ngai mek lai chuan jet le offi te chuan Monica ron kal mek thu an soita chu chuan bela mikhol te le arun ngei po ati hlim hle vai hla bok chu play nan lam le ta bela pon atumang taka in nei na chu a hlo thlin ta ka wang chuan lim hlein in nei na ceremony te pon tran ta arun pon Monica chala chuan sindur hnoin Monica ti hlim reng tur chuan a in tiama chuti lai tak chuan bela chuan tim a omlo ani ti chu a hre chuaka zong turin a va chuak ngal tim ma sais chu dongin tim chuan akal chan chu in nei na wang nilovin bela hlimna adu wang zok ani thute bela pon a bial pahlui adu na ta kal san thei chu ani pon bela la du na chu kal san ve theia in nga in chumi tur chuan a kal bo thu chu alo soya bela thung chu man mo taka zong tura kalin sakor chi alo om to wang chuan sakor chu khalin tim chu awazong ta awan ya siamin tim chu awamu tim hena chuan kal lo tur le pathian in ani chu atana ruat le a hlimna ni ti a hriat chho to thu a hrila tim chau chu a hlimna ngai poimo ber tu ani thu te a soi tim po chuan nui sukin itlai man trap nin in shem ti a zotin bela po chu anui suka ti chuan tim le bela te chuan avoi ni nan mangai na le hlimna nen nun tran thale tur chuan hlim takin he movie chu atop ta ani atopa chuan in hmangai tur tak tak te chu har san sang sang po tok se atopa hlim takin an om vele ta tho ani